Kan hruaitu kan President te, Treasurer te, kan hruaitu dang te hi kan OB te a kan hruaitu te ti vek mai ila local khawm te a hmasain lawmthu ka sawi duh a helaiah mla pawh kan nei ve lo a lungleiah Amaherawh chu kan bei chang chang a, thil tha zawk a rawn chhuah beiseina rinna nen kan kal a, kan ti chang chang hi a lawmawm ka ti a, inchungah inzavai chungah lawmthu ka sawi duh a ni. Hei vawiin chu ka khat deuh nge ni, phek nga ka ziak a, amaherawh chu a khat deuh pherh phawrhin ka ziak a, a rei lutuk lo tur a ngai ila. Mi 12 a chan ve a ri dawn a, ah sawi tur hrang hrang ka nei a, mi ka khan an bei leh deuh dawn nge ni tih te ka rilru a awm a ka ziak teuh na tam tak hi ka paih dawn a, ih hei LMC kan inthlang dawn a ni a, Lunglei Municipal Council hi ih din a ni tawh a, ih eng nge ni pawisa te pek a ni tawh a, nikum. Kumin ni lo, 2022, 23 ni lo, 21, 22 budget ah khan a lang tan tawh a. Chutah chuan pawisa dah a ni na a, a chetna tur khan dah ta reng reng lo mai a, ih AMC ah a lut vek a ni. Chu chu ah tun ah hnih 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 thum a ni chu zawk a. 20 tuna kan financial year kan hman mek tun March thla tawp turah hian budget ah chuan pawisa an han dah ve na a. Ih building ah in luahman te dawhkan te motor leina tur vel an dah a. Hmalakna tur khan dah reng reng lo mai session ah pawh kan sawi chhuak tawh a helaiah ngei pawh ka rawn sawi chhuak tawh a. LMC in thlan hi nikum June thla te khan lo ti ta sela, kan Councillor te khan hnathawhna tur khan nei lo ni. Sorkar in a hranin pek tur a nei si lo a. Budget ah khan Vaibel chhia 35, Vaibel chhe 35 ah kha AMC an lo dah vek mai a. An nen a thla leh lawk a budget an siam an lo pawt lut vek mai a ting khan ih ruahmanna an lo kalpui a, tun hi an duh ang tak pawh niin ka hria a, ah an inthlan ah pawh hnathawhna tur hun a awm lo reng reng hnih kuah nih chuan hun a tawp nghal a, kum thar sum kha ngaihven a ngai tawh zawk a, kum tharah erawh chuan ih AMC ah dah vek lovin ah tight fund an tia hman ngei ngeina tur bik ang chi kha a awm a, ih tui lampang te sanitation ah thil tih fai ah tih thianghlimna lampang te pawh aniang tin an tight an tia chu chu duha kan bai duha kan kan theih an tih ang chi kha duh duha hman thei a kha hlawh atan te hnathawhna atan ten a hman ve thei a a tiang khan an thleng hran ta chauh a kumin ah hian Vaibel chhia 37 Central in a rawn pek ngei ngei tur hi a awm a ni Central ah khuan Finance Commission an tia I kum ngat dan atan tih thin a ni a, tunah hian kum 2021 atanga hnih ruk thleng hi India ram pumpuiah hetiang hian hma lak ni rawh se tiin rawtna, amaherawh chu rawtna anga kha recommendation a hi sorkar hi chuan a pawm deuh ngei ngei a, chu chu sorkarah Finance Commission in a thlen a, chutiang chuan sorkarin hma la a, Mizoramah hian Urban Local Body an tia, Rural Local Body chu VC, Urban Local Body chu ah Local Council ang chi ho tan hian a ni a, Municipal Council ang chi te. Khami ah khan ih kum tin a lo dah ta a, kuminah hian Vaibel chhia 37 Central in a lo dah lawk vek tawh na kumah pawh dawn tur a awm. Kha kha LMC leh AMC in an insem tawh dawn a, ih sorkar atangin Central atangin sum dawn tur a awm a, chumi hmang chuan State eh eng nge niang Municipal Council te Corporation ang chi te Hetiang hian ih hman la ve thin a ni tih kha kan sawi ve duh LMC chungchanga hi kan sawi kan sawi bawk engtinge hma lak ang engtinge kal ang tih a kha a bul tanna tur erawh chu state sorkarin tunah hian nuaih za bawr vel a dah a ni. Chuan hei Thil tawi te a a boruak lai te pawh nia kan kawng a chhia tih hi ni reng mai a, tunah pawh ka rawn tlan phei inrinni ah ah zanah a ni ber ang chu ih inrinni chhun kha chuan ka rawn phei ang tih ngaihna ka hre bik chuang lo, amaherawh chu vei a na deuh bawk a ka chak kha kan duh bawk sia ka rawn tlan phei lawp lawp a, chulaiah Thenzawl kan pel a, a mut hleih theih pawh a ni tawh lo chauh deuh pawh awmzia awm lo a, kan rawn thle phei bawk bawk leh ta khawchhung erawh a tha ta. A lawmawm khawp mai. Nichina kan sawi ah session a ka sawi tak ang khan PWD ah minor works. kan tia kha chu tlema ah hna han thawm that deuh kawng sir han siam na te kawng eng emaw ah eng nge niang sil coating an tih ang chi te khatiang atana hman thin kha a ni a. Minor works leh major works a awm. Major works chu kawngpui ah kilometer eng emaw zah khatianga han tihna te building lian pui pui sakna te a ni a. Chu chu a then hian eng nge minor works tih khan min rawn zawt leh chhawng thin a, hrilhfiah ngai deuh hlekin ka hria. PWD hnuaiah chauh department khata a minor works atana an sum sena kha East One ah kan siam bialah khan nuai sangkhat zanga leh tih a nia kha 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 a ni ta a. Amaherawhchu chu a major works nena kha chuan Kawng siamna thui deuh deuh han siamna ang nen kha chuan nuaih sang nga leh tih a ni tih kha i eng nge nen lo hre hrang lo sang ngai ti bawk se sang khat za ngai ti bawk se tia kha zawhna ka dawn tam a nia i kan sawi fiah hlek duh a, a major works nena a vai a i min chhanna a rawn lang a chu nuaih sang nga leh tih a ni. Tin, Lunglei khua tan kum sanghnih sawmpakua atangin chu Isuana pawh kha 2019 atang an sorkar tan tir atangin a nia. January 2019 atanga February thla thleng ang kha a nia. I khamia an sum sena kha i Lunglei tan chuan nuaih zanga 73 a ni a. Chu minor works ringawt, Isuan bial ringawt pawh kha keini let thum dawn a lo ni a. Tin, a en loh ah phei chuan a major works phei chu bial pakhat a sena kha let a kua leh tih a ni a, kha kha ih kan hriatthiam zawk theih nan hun kha tlem a season lai kha chuan ih sawifiah vek kha a tih hlei thei lo a, zawhna te rawn awm thin sia. Kan han sawi fiah leh a ni a, tin hei tunah dai ah eng nge niang ah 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 Lunglei a helna tur kawnga kha bypass road a kha ih sum divert niin khawchhungah hman a ni tih kha lo ni leh a, bypass road atana sum dah tawh sa sorkar hmasaina dah a kha kan han pawt peng leh ta ringawt a ni a, pawt peng lo hian duh chuan. Nasa takin hma lak thei ni. Pawh pen ngai lo hian hmun dangah hma an la nasa a, hei kan hriat lar ber mai. Kamrula sawi pawh hi nuam chiah lo a ni, nawm deuh thin. Amaherawh chu Kamrula hian January 2019 atanga February thla hmasa thleng khan thla 50 chhunga PWD hnuaiah ringawt department khat ringawt department khatah pawh sorkarina I enge restricted tender a a pek theih chin a pek theih loh PMGSY tih te thil dang hrang hrang central scheme hi a awm teuh bawk a, chumi chu kan sawi tel lo a, PWD hnuaiah restricted tender a an duan lo pek ve theih ah khan Kamrula hian vaibel chhe tam tak hi a thawk a ni. Chu chu thla 50 chhung ang khan chhut ta ila thla tin hi 283 thawk char char ang a nia. Chu chu Kamrul atan kan dah thei si. Tute Ufa emaw Zoram chhana te kha chuan hna khan thawk ve leh teuh bawk a. Chungah te pawh chuan thla khatah 156 vel thawk char char thei ang khan ih sum an inpe a, tila hna an inpe a restricted tender phuah chawp a ni deuh ber a. Dik tak chuan Frank deuh a sawi chuan Chutianga kan tih theih lai khan helaia kawng siamna atana kan hmanna turah khan sum awm sa te kha kan divert a ngai leh sia. Hmun dangah hna kan insiam a kan inpe a, helaiah sum divert ngai khawpin ih kan uikawm leh sia hi chu a dik lo hulhual lutuk a, ih Lunglei mipuite zah lohna a niin ka hria. Tin, anmahni party mi leh sa ngei mnf party mi leh sa zah lohna pawh niin ka hria. Chu chu i ka rawn din chhuahpui leh ngaiin ka hria a, na kan nei a, a na kan neih chuan kan au lo thei lo a, kan kan ṭe thawt ang deuh hi ka ni. Ka vei bawk si ni, a hriawm midang han sawi mi chungchang sawi te ngai thin a, amaherawh chu kalphung fel lo hi i kan au chhuahpui ngam a ngai a, kan huaisen a ngai, chuvang chuan huaisen takin kan au zel dawn tih hi ka sawi duh a. Tin, ram rorelna hei kan siam hi pakawm nuam deuh mai nia, ti ti thiam a bulah hi chuan kan hlim sang reng mai ni. Min lo ti ti a, min lo chi bai a, thil tha deuh deuh hian kan sawi a, ih a bula awm te hi nuam a ni. A vision te pawh a ti hian a sawi a, ih a vision te hi a chang phei chuan nia kan phak lo pui em ni aw tih rilru te awm thin a. Nakin kum eng nge ni kum 50 60 te pawh chuan tih theih te pawh la ni mahna. Amaherawhchu tuna kan ram rorelna ah hian in en letna tur tam tak a awmin ka hria a. Ram kan hruai danah hian chutah chuan i pakhat chauh ka sawi tawng thil chi hrang hrang ka ziak a, a point deuh tein ka ziak a, amaherawh chu mi bei lutuk leh khatiang a va ti lutuk ah te min ngai ang tih ka hlau, amaherawh chu ka na miau sia ka au chhuah ngai a ni. Airport kan kalphung chungchangah hian i. Kamrula bawk ka sawi ngai leh a, work order chu pawh chu a ti hian lo kal rawh le, hma lo la rawh le an tihna a ni mah zawk a, khami lehkha a dawn hma thlali thla nga khan hna lo thawk tan daih tawh. Restricted tender pawh awm hma khan hna a thawk tan thei a ni. Chu chu kan kalphung a ni tlat si ni. Khulai airport enkawl tur khuan hemi aviation wing an tia i in Mizoramah hemi thlawh theihna lampang han vana nge niang han thlawh lawng lawngna tur thil ang a ni tawng chu khatiang nena inkaihhnawihah hei helicopter te pawh a ni vek a. Principal consultant kan ruai a, a hming chu ka sawi lo vang a. Principal Consultant Aviation kan ruai a, dan loin kan ruai a. Kumut patawh lutuk kha re-employed kan ti a, chu chu DDO in kan ruai a ni. DDO tih chu pawisa sanction tu a ni. Tuna tun session hnuhnung berah khan DPNAR a zawhna ka zawhah chuan re-employed te hi DDO in a dah thei em ka tia theih loh an ti a ni. DTO dah theihna dan a awm lo chung chung khan kan dah lui a, Finance Department hoin hetiang a nih chuan a fu lo e an tia i dah loh hram dan tur an ngaihtuah, sorkar hnathawk ho lu pawh hai a ni. Amaherawh chu Principal Consultant ngeiin lehkha a thawn a, nat takin a thawn a, CM pawh a lungawi lo a ni tih kha ziak ngam tlat. Chu chu kan kalphung a ni tlat si. Chuan he thil hi eng nge niang? Public Accounts Committee an tia PAC Assembly ah hian mla hrang hrang hian ih committee ah kan insem darh a, committee sawm chuang hi a awm a, chumi ah chuan sorkar sum eng nge niang ih CAG kan tih mai central atanga rawn en dik tu ten report an pek a hi PAC chuan kan lo en dik leh thin a, he thil hi kan chai chho ta a, chutah chuan a dik lo a ni tiin kan tang a. Ruling mla pakhat phei chuan in hunah, in sorkar hunah duh leh in chai mai dawn nia ti hialin a lo tan a ni. Chu chu kan kalphung a ni tlat. Keini ve thung chuan he thil hi a dik lo a, a dik lo chunga kan drop dawn a nih chuan dissent note kan ziak ang a. Dissent note ka ziak ang a, dissent, dissent note tih chu he report ah hian ka tel ve lo tihna kha. He ngaihtuahna ah hian kei chuan i ka tel ve lo a, he mite ho hi midang zawngin ngaihdan an siam i tih kha a ni. Dissent note ka ziak anga i chuti chuan i kal tlang mai ang tiin kan invo hial a. Chutiang ni takah chuan an kal tlang pui ngam ta lo a, kan khawih leh a kan ngaihtuah zui a, department ah zawhna kan va zawt a, engvai nge dan eng dan hmangin nge Principal Consultant hi DDO a dah a nih tiin kan zawh tak avang khan DDO a nihna khan hlip a, tun session ah khan kan CM ngeiin i DDO atan dah a ni tawh lo e tiin chhanna min pe ta a ni. Chu chu kan kalphung a ni a, kan an kher a, kan va tih ah chuan an tang zo ngam lo a, i a dan dikin an kal leh ta hram hram zawk. A dan dik khatiang khan lo beiin khatiang khan um zui lo ila chu tunah hian dan pelin DDO ah an la ruat char charin ka ring. Chu chu kan kalphung a ni tlat. Airport chungchangah ringawt pawh chu kalphung dik lo pahnih lian lutuk mai a awm a ni. Chuvang chuan i a thil pakhat airport kan sawi ta bawk a, trolley chungchang kan buaipui nasa a ni. Tun season ah khan kan siam zawm takin Kamrula hian trolley za a lei dawn a kan lei tir dawn. Trolley 70 a la awm a, trolley za a lei belh chuan za 70 chu airport atana tawk tura kan ngai a ti ni. Amaherawhchu kan season chhung ngei ngeiin Trolley leina tur tender an lo chhuah leh hmak. Kamrula lei tur tender lo chhuah hi sorkarin a tih tur a ni reng reng lo. Sorkar khan trolley tender kha a chhuah tur pawh a ni lo. Kamrul an lei tir dawn chuan Kamrula khan a lei dawn lo a nih chuan enge tender kha chuan chhuah tur chu ni ngei ngei a thlak a ngai a ni. Kha khuti khawp a chhia. Kei ngei pawn i Twitter ah ka tweet a, kan Civil Aviation Minister, Central lama kan Minister kha ka tag a, i trolley chungchang an ti ve nasa a ni. Tunah hian Kamrul an a lei bawk a, sorkar in a lei bawk chuan tunah hian 270 a awm ang a, za vel chu a tul lo a, awm ve leh rui ang tih chu hlauhawm khawp mai. Chu chu kan kalphung a ni. 70 tawk tura za vel lei belh kan lo tum ve a, sorkar atangin Kamrula lei tir kan tum bawk sia. Chu chu eng rorelna nge ni ta ngai tih kha i kan ngaihtuahna awm sela ka duh khawp mai. Chu chu kan kalphung airport ah te ringawt pawh kan kalphung a ni. Chu chu sorkar hlim thla a ni bawk sia, i rilru hi chu a na ve thin a, na kan tih vangin kan lo au chhuak a ni. I ka kal thui lutuk dawnin ka hria a, duh tawk deuh tan mai la. I midang sawisel ngawr ngawr ka ni lo ka tih kha. Zpm chuan kalphung thar mipui sorkar kan duh a, a kalphunga kha engtinge kan tih dawn, engtinge kan kal dawn, corruption kan do dawn te kan tia, corruption do tur hian engtinge kan pen ang, a pawimawh hmasa ber chu langtlang taka kal ngamna hi ni. Corruption hi natna a nih chuan transparency, langtlang taka kal ngamna hi a damdawi chu a ni. Aizawl North True ah sawn kan bial ah sawn kan sorkar hlim thla tlem azawng kan ti lang ve a, chu chu ka share chak tlat tah hian ka ta lang ve chak a ni. Aizawl North True ah sawn Local Development Committee kan din a, veng veng pakua kan awm a, veng tinah Local Development Committee kan din a, Local Council Member ah VC ang an ni mai a, Local Council Member an tel vek a, yma, MHEP, MUP aiawh pahnih theuh an tel a, Party aiawh pakhat theuh unit nei kha mnf, Congress, zpm, Khang ho kha aiawh pakhat theuh kan tel leh a, veng chhung parawn a an rawn te pawh aniang a tel thei turin ruahmanna kan siam vek a. Chung ho chu kan thu ho thin a, kan mla tirin mla fanin eng nge kan veng chhung tan hna hnathawh tur engtin nge niang kan tia. Veng chhung atana an duh an sawi a, chu chu kan thli fim leh a. Chutiang chuan chumi kalkhawm ho chuan mla fund hman dan tur an rel ang khan hma kan la ta a ni. Helai unit president emaw keinia mla thian hnai deuh ten ka insir, ka kawmchhak, ka inbul kawr siam ve ang an tia kha a leng ta lo a. Langtlang takin hma kan la a, sanction ka siam ang ang hi mla fund a sanction kan siam hi Chumi Local Development Committee chuan WhatsApp group kan nei vek veng tinah sanction chu thla kan la a, kan post thin. An lo hmu ve vek a, mla fund-in eng nge thaw tur, eng chin nge thaw tur tih min zawh pawn kan chhang vek a. Chuan kum tawpah, kum tawp tih leh a kum thar leh ah kan an thu leh a, I kum hmasa a mla fund-a hnathawh zawng zawng an hawn thei turin kan print chhuak vek a, i chutiang chuan keimahni pawh i inpho chhuak ngamin i hma kan la ve a. Mla fund-ah khan i kan thawh te tha lo em, sawisel tur te awm em kan tia i kan inngen ve thin a. Chutiang chuan Aizawl North Two ah sawn transparency kan thiam ang tawk a la famkim lo khawp mai. Amaherawh chu sorkar hlimthla atan i en thei turin tunah sawn kan lo buatsaih ve lawk a ni. Sawi tur chu tam dawn. Kalphung thar mipui sorkar i ti tur chuan zpm hi kan inbuatsaih ngai a, kan inbuatsaih mek bawk a. Zpm hian zia kan nei a, chu pawh chu kan ti lang tur a ni kan ti leh duh a. Zpm zia chuan into delh into delh ngaisang mi kan ni tur a ni tih kha a ni leh tawp mai a ni. Tin, kan taima tur a ni. Tunah LMC inthlan a ni dawn. Keini chuan kan hman thiam ve a chu taimakna ni rawh se. Pathian ṭihna ni rawh se. Zpm chu Pathian ṭih mi ni tur a ni. Mi taima a ni tur a ni. Intodelh tura bei ṭang ṭangtu ni tur a ni. Chu chu i zpm zia ni rawh se. Hna ṭha te hi kan duh tur a ni tih kha i kan tarlang tel duh a. Pathian ṭihna nen, zirchianna nen, nia Pu Sangtea kha la awm se ka duh khawp mai a, tunah hian market chungchang te hi zpm zpm hian market zir bik tur te a ruat a, chang leh kan zin a, nikum kum tawp khan kei ngei pawh India Bangladesh buyer seller meet an tia, Gauhati five star hotel ah khuan intawhkhawmna i thil siam chhuak ho intawhkhawmna kha sorkarin a buatsaih a, chutah chuan Kan bial chhung nu ho puan tah hi keiman ka zuk keng a, ka zuk khai tut tut a, dawhkan lian pui pui a awm a, a thenah plastic ti zuar ho khan an bungrua an theh khawm a, tikhan chi hrang hrang a awm a, ih handloom tihna ah khan nu ho bulah an vawm ve pawp mai a, pharh ve duah mai a ni. Chutiang te chuan. Market hi a takin kan zawng. Zpm hi chuan market nena thlunzawm tum hian kan bei tang tang a ni tih hi i ka sawi duh a. Kan sorkar a nih chuan i a tira tuna kan lo zir tawh hi kan sorkar tan tir atangin a tuk atangin kan buaipui nghal thei dawn. A zir chiangtu kan inruat a, zin tur kan inruat a, ah zin man te pawisa kan thawhkhawm a research team kan awm a, chu chuan pawisa kan thawhkhawm a, kan pawisa thawhkhawm hmang chuan zin tur pathum te kan tir a chiang chuan hma kan la a ni tih kha kan sawi duh a. Ih. Tuna kan vegetable hei kan kan sitting room ah khian sawhthing ka her thin a tunlai chu sawhthing herna khawl pulverizer hi ih three horse power vel a chak hi ka lei ve tawp a tihian ka tia ah industry te sitting room ah kan tia kan nu chuan a ning deuh hlek thin a amaherawh chu a market zawn leh a siam chhuah phawt a tunge duang tia sample thawn chhuah te ngai a tih khatia tih kha a ngai si a. Ih kan bei ve nasa ania tih kha ih kan tarlang tel lo. Kei ni kher lo pawn kan kan research team ho hian ih eng nge niang thil an siam chhuak nasa a ih eng nge ni packet mawi deuh deuh ten an tia MZU a kan professor thenkhat te pawh khan an buaipui ania Guwahati an zuk kal a mi an zuk bia a ti khan tin a taka titu tunah khuan Mizoramah hian ih agriculture lampangah training an pek agriculture training an pek hian An training pek te ho hian i practical training khan nei leh ta a ni. Chumi practical training an neihna an an zuk tlawh ber hi darlak ah khuan a awm a, tlawh ber ni mai turah kan ngai a, chu chu zpm pa ta a ni. Ah chu chu ah sawi pawh nuamin ka hria a. Zpm pain huan a zau a niang chu pui deuh mai hi nei a, cold storage nen bei rap mai a, dil a nei bawk a tikhan fu huan nen ah a tia. Chutiang chuan market research a takin kan zir mek a ni tih kha kan tarlang tel duh a. Politics ah hian eng nge kan luh chhan tih hi kan inngaihtuah tel a ngai bawkin ka hria ka sawi chak deuh hlek a. Mizoram chhan chhuak turin ah mi tam takin pulpit atangin an rawn au hetlai ah ngei pawh kha kan ih puithiam te an rawn au a ni a ih party mi leh sa tam takin party dangah pawh mi tha tak tak hi an awm a ni chung ho chuan ram chhawn chhuah nan an au mek a chumi rah rawn lang ta chu tunah hian thalai tam tak an rawn pen chhuak a ni tun thla tawp awma thla leh hi chuan ih thalai Inrin loh deuh deuh zpm rawn lut tur hian awm a nia. Social media ah phei chuan kan au nasa mah mah em ni aw, a chang phei chuan ka lo a hriam ka lo ti deuh a, kan bei mah mah nia, kan tawngkam te mawi lo mah mah nia tih rilru te a awm a, amaherawh chu thalai te an na a, ih an au chhuahna ah pawh an duhtui tawh lo ih. Henga kan puithiam te pawh hi lo au zel rawh se, kan speaker te lo au zel rawh se, politics a ih ram thatna duh ho te pawh hi lo au zel rawh se, thalai hi min cho chhuak a ni. Thalai kan rawn pen chhuak zel dawn tih kha ih kan sawi tel duh a, ih kan kan bei hi dawng tur a ni lo. Kan hun a thleng dawn, kan hun a thlen hunah chuan mi tam tak hi ih lawmthu kan hnenah mi tam tak hian kan hnenah lawmthu an rawn a sawi dawn, chumi hunah chuan kan eng a thawl ve tawng tih te kha ih kan tarlang tel duh a, ih tute emaw chuan an hman thiam a, eng emaw ni hman thiam hin nei a, tu emaw ni pakhat phei chu a hmang thiam a hei news a rawn neihpui zeuh zeuh a lawm lut ve deuh zel chu nia, a rami vei ang aw heti hian kan SCDP ah chuan ti hian kan kal dawn a, hemi hmang hian i into delh dawn nia tiin a sawi ka ring lo reng reng. A hman thiam kha a vawm lut tawl ang a, ih chu chu eng nge ni lo dan te pawh har ve ang, harsat tawp khawk ah chuan amaherawh chu i tang chang chang u tih hi ka hrilh duh cheu a ni. Keinina kan dawn a hi keini ngei pawhin inleng kan dawng a nia, kan tawn phei chu i sawi pawh chi loh. Tunah hian ka insak ka la ti zo thei lo a, mla tira ka insak ka kha luah chu kan luah lut tawh, rawng pawh ka hnawih thei bik lo a nia, rawng hnawihna tur kha ka nei lo. Amaherawh chu helaia an rawn tawk darh te kha chu ti ila chu chhawngni chhawnga chu kan sak belh thei mai thei. Amaherawh chu kan ram vei a hi Ram kan thlenpui tuma hi i chelh tang tang u tiin ka ngen duh cheu a ni. An hman thiam khan rawn ti leh dawn. Ih an rawn tawk tarh lian nasa dawn a ni. Chuvang chuan ih he lampang a sum lampang ni lo khan kan hma lam hun keimahni bakah kan tute kan fa kan thlah kal leh zel tur te hma lam hun eng tur kha ngaihtuah ila chumi chu i chelh tlat ang u tih kha kan sawi tel leh duh a ih kan tha i thlah lo ang. Chhungkaw pa ber, chhungkaw nu ber kan nia, tam tak phei chu chhung inkhawm te kan han nei a, chutah chuan fate thu tha kan han hrilh a, ih eng nge niang rinawmna te, a mi chanchin te, min dikna nena hman lo hruai dan te kan hrilh ve duh thin an lawm ni. Chu chu nia. I helai mi chu kan nih pawh ka ring lo. Amaherawh chu politics a kan luh tak avanga khang kan thil sawi te keimahni zawkin a kan theihnghilh hlauh thin a hi chu a pawi ka ti tak zet a ni. Politics ah hian i Pathian hi i i chelh tel ang Pathian nen hian politics hi luh chilh ang u. Mla nih te hi a hau tak lutuk a mangan thlak thin. Chuan chuan Pathian hi kan ngai ngawih ngawih mai a ni. Mla ka nih hnu hian Pathian ka au hnem zawk tih hi keima testimony ve a ni a. Pathian hi a ngaihawm ngawih ngawih mai a ni. Ngaihtuah ngai awma thil eng emaw neuh neuh rorel ngai leh hmalaknaah Pathian tel loa kal te hi a hlauhawm lutuk a. Chuvang chuan Pathian nen hian politics ah hian I kal ang u. Ram hruaina kan fawng chelhtute hian engatinge an kohhran upa nihna te amaw chhungkaw puithiam kan nihna te a ni ber ang chu. Chhungkaw puithiam kan nihna te hi engatinge an tih lan ngam thin lo aw tih hi ka rilru a lang thin a ni. A lan hunna ber tur a ni lawm ni. Ram hruainaah hian a lang tur a ni si a, kan ti lang ngam thin lo a hi, kan dawih ta tlat thin a hi i a fel loin ka hria a, i huaisen takin keini ho hi a tawng ngam tur kan ni pawn ka hria a, i kan lo sawrkar amaw i sawrkarah a hruaina fawng chelh a kan awm a ni pawn hei hi i hre tlat ang u tiin kan inchah duh a. Pawn atangin mi thenkhat chuan an tap chak zawl atangin politician te min lo sawi sel a, an duh tawk em em a, han sawm ila a politics te chu a eng nge niang heng ho hian khel mai mai rawh se an tia a sawisel hunah an rawn pau leh vak vak a, sawisel hi nuam an ti leh em em thung a, i ti ho ang min pui rawh advice te min pe rawh han ti ila sawi tur an hre leh lem chuang lo a. Heng ho hi chu i ngaihkhat deuh ah te pawh kan neih te pawh ngaiin ka hria. Keini erawh hi chu mi huaisen kal khawm kan ni. Tha nia kan hriat ah kan pen pawp mai a. Party reng reng hi thil tha duh avanga i din a ni. Congress te mnf a lut te ho pawh hi an huaisen ka ti tho kei chu. An tum dan a eng nge aniang sum an siam an tum tih vel an lo te chu i Eng nge ni? Thu dang ni rawh se, mi dang an ni vek chuang lo a nia. Party a luh, politics a luh te a harsa lutuk, ngaihtuahna tam tak sen te pawh a ngai. Tunah pawh candidate khan an insawm a, an huphurh a ni. I pen pawp a ngai bawk si a, a huphurh awm a ni. Kei ngei pawh kha a thin phu dawt dawt in kan aw ve a ni. Tum hnih ka pha a, kei phei chu ka huphurh lutuk a. I amaherawh chu Pathianin rem a lo ruat a, Pathian remruatna in kan tling kha a ni ve a. Chutiang chuan i eng nge aniang thinphu dawt dawt ia party a zawm kan ni hlawm in ka hria a, i mi huaisen kal khawm hma tia ka lo ding ve pawh hi kei chu i a lawmawm ka ti in huaisen ka ti, i kan huaisenna hi i ti lang tlang ngam zel ang u tih kha i kan i sawi tel duh a midang te khel atan a. Eng nge nia, chu mai ho chuan heng ho hian khel mai mai rawh se tia kan dah chuan kan ang kum tluan dawn. Politics hian ah eng nge nia that lama pan dawn reng reng lo. Helaia ah a sum eina tur emaw mahni inhai vunna tura ih ngaihtuahna seng thin ho hian politics khel mai mai rawh se tih te rilru te kan lo nei ang tih ka hlau a. Ih helai mi ho chu kan ni lo a theihtawp kan chhuah a. A lo ngaithlatute pawn lo awm ang, nakinah te pawh la chhuak leh ang. I politics hi ram kan vei tak tak a nih chuan kan ngaihven tur a ni, kan lut lo a nih pawn i politics chungchang hi kan ngaihven tur a ni a, sawi te pawh hi kan nei tur a ni. Huai taka kan din te pawh ngaiin ka hria ka hria a, tuitla chhan chhuak tur chuan tuiah kan zuan luh ngai. Pawn atanga invai rawh tia pawn atanga tui hleuh dan va zirtir a kha a tul tawh lo. Tunah hian i. I kan ram te kan hma lam hun hi a tla pil mek a, chumi chhan chhuak tur chuan keini hawi tuiah kan zuang lut a, kan huh a ni. Mi sawiselna te, mi demna te pawh i tam tak a awm. Dawt te pawn min bei kei phei chu a mahni lawkah pawh dawtin min rawn bei nasa a, mahse kan ngawi a ngai a, kan ngawi a ni mai a. I chutiang chuan i keini ho hian politics kan luh chilh a, i luh chilh zel ang u, i dai zel ang u, kan pawh chhuah theih hun hi la awm dawn, i tang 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 ang tih kha i kan sawi tel duh a. Mi beih pawh huamin kan han tei lut a ni a, i. Politics kan khelhna ah hian Pathian i au tel ang u, project emaw a hemi programme hi i ti ang u, hemi hi i ti ang u tih ah hian Pathian tel, Pathian i pawt tel tlat ila, enge Pathian in mal min sawm lo ang le? Kan campaign na kan kal kan kal hmain Pathian i ngen ila, lo va lut lawk sela, I enge nen kan kal tawh hnuah Pathian nih ah min thual nawn sak turin ngen ila pawt tel tlat el enge mal min sawm lo ang le. Ram chu Lalpa ta a ni tih hre reng chungin i ram hruaina thawk turin i bei zel ang u ti a ka ti zawng kha i ka thusawi theih te a ni a, theih tawp i chhuah zel ang u ka lawm e.